คัวนูรวดปัสสัลทราสร้างคูมาเลคัววังฟัดจวมทันลีระบุงสมปลีนะเจียกตูอารามคอลชิงรำเตะสร้างคูมาเตโหตาจวนลวงตะกินสีปุยคัวจูอันลุตตัวสีปุยคอลลปาจวนจุงปัสสัลทราเตจูเก่าโคมินจอยมอยนันเอาปุยอลาวลันเดนะรีโปอมดูลวินสร้างคูมาจวนอตุกมายาอันโหโตโดนวางินanau parte chu han om chil deu adua tin ba ka lalfanu han pumpel adu wang ani pakhata parte po chuan sang khu ma chulo besok sokin anu pon turte chu au hona ti in alo bok sang diam to a midang ho po ron thleng khom takin rei vak lo an ti khom le nuwa chuan zolbuk lampanin an chuak ho le ta a zolbuk an thlen chuan valu pa ti chu rei vak lo at ngai thlak le nuin mut na te chu siamin an muta thap maya a thian te tui takan mut thil bor lai chuan sang khu mai ro chu amu hil thei mai lo angai tu na in thlak thleng ta dei chu hriat thiam har ati tak zetani sang te amangai hle nia in hriat na zong kha abo zo to a tin sang te laka lungleng viau tura in ngai lai chuan thi lo oma a mek lai po in a thin lung lu khat tu zok chu si pui lal fanu mel tha le du om zet mai chu ani dai mai si ma se thu lo tiam to chu a mangai emo mangai lo emo rin om takin akal tlang pai pui mai turani a thin lung chu midang hne na leng me ase a taksa tal sang te chuan ala chang alom le ala mangai chop ve mayang rin om lo tak ni ai chuan ti in aril ru chu asiam so sawa khovar ar khon nung ber a khon thiai lai chuan alo ching ve sek chu ni in sel kungan kai tho lo phei silang chuan tho a hei hial ome rang zeta thavin than hlirate in lam chu an pan ta thuaya than hlirate in an thlen don tre pa chuan lalfanu ama chawa tui choi tura kal chu muthutin alung phu arang kher mai biak du te ma se abengam thlot lavani he nula pian nal le mel thafashan mai hi a thei ngil thei ngang lawani enga tinge alo nar kher le o ti in a in ngai tu na sa hle a chuti lai chuan lian chunga chuan vei nei ani min hril nge yang che pel fu pa chuan a han ti zawa aril ru chuan ngur pui ti ringot mai chu a phun pui hi ani bera chutia phur lo zeta in chung alu don lai tak chuan rual chingi chuan kau thutin sang khu ma chu apan na nai ngal zata leikapuya chuan ding donin u sang khum parte te una wang hian u ang main ke en thin che a chu wang chuan hei hi ka hril du che ni kan lal fanu ngur pui nol ni atang khan mai che hlim thei tak ni thin khan hlim ni mel hi a mungai to lawani mai che jak zum takani veinen a mangai na che kha thup zo lovin za pui om takin ilaka khan a che a ma se nang chuan mangai dang ilo nei thu ilo hril tamai si a aril ru anatak zetani a hanti sapa sang khu ma chu a han tho hala chingte poikati khop mai kan lawin tong har ma ani midang hne na rin nom na kalo tiam to si a chu wangin ngur pui chuan min ngai dam sela min thathiam mai aniang chu a ma khan lawin tong dei to ni ila zong anat kaphal hau lawang keima wang chuan lawin ti hreom lo to lo sham sela atan le katan kongein hongani lo le khuanu ruat kanita ti na ni mai lom kalo zin le thuayanga chumi huna chuan engkim hi ani turang ani thuai to ang a hanti chuan rual chingi chuan enge chu omzia alo ti ha a sang khu ma chuan kalo zin le huna le ti chawin alo changa chuti lai chuan sang khu ma chu parte chuan choi apei to thu alo hril ta ka wangin anin then tari a sang khu ma choi chuan mule mal anei te chiam lo angai tu na chu aboi noi maya sang te hne na chuan engtin nge a soita kang lian chunga chuan thiana I choi lai kha ngai tu ve deuh te ati ta ka chuan har zokin a thauta hluaya than hlira hne na chuan an nu pa thui vak lo thla tur chuan angen ta a anin pei fel chuan sang khu ma te ho chu an chuak zui ve ta a
kong laka chuan partei nen chuan anin befal thei lo maya sang khu ma chuan engkim hrilin chu aril rudik tak chu tu ma la hrit lo tur chuan angen ta a ama ngein achin fel huna chumi huna nge chuan ngurpui a hmangai na chu apuang chau don ani partei te an let le tak nu chuan zo na chu adong ol lo tamaya sang khu ma chuan kalchunga soimai mai chi ani lo a han tingota sel kunga chu a thutatlat maya isoi ma chu ka thudon atitlat mai si ma se sang khu ma chuan soimai atum lo sang khu man ala hun ri lo a hun taka invai hian in hrevekang ati ta ka chuan hrethiam takin an pom ve ta a sang khu ma ten an khuwa an thlen chuan ni atladon suar to a chuta sel kunga chuan ne na hladau a han cham tarai rai maya kho chung lamin ne na hladau cham thom an hriat chuan an lalpa ro thanga ho chuan an hlim hle a lungdo lampan chuan naupang ho chu an tlan dor hloma lalpa le mualkil upa te po chuan lungdo chu an panzui ve ta a sang tei po in sang khu matana arkeziak alo paisa diam to chu alhan ve ta hnap mai le nuladang te po chuan an lompa te tan ti in moi taka nui sei chung chuan arkeziak an ban ve sapa sang khu ma chuan a hma ding lalfanu mel thai chu athin lunglua tu ngurpui nizok hlau se atiril rukher mai hlim mel pului ramin a han nui vei saka ti chuan lalin lampanin pheiche jang wa chuan an pen ta pok hloma lian chunga chuan sang khu ma mi zia chu alo chi khle a sang tei laka mel mang chuan ni dang a anglo ria wa hriat na chu angai tu na mai ani ringin vulmoin a ngok soka chuan har zokin a han nui haka vulmoi ngai thalo chuan makti mel taka alo mel kiau ta ka chuan ngai thadeu khan omte khatin min en kiau mata che a han ti chuan an pani chuan mi hriat pui si lo chuan anin khewa an nui dun ta chara sel kunga chuan enge ni in nui le tak chiama mi thu sual te hi in hmuni lo mo a han ti vele ngota lian chunga le vulmoi chu an nui zazual sau mai si ro thang puya chuan enga nge an nui chante chu I han zo du khanglan ni anin lem thiam ve dan ani kha ba kha chu in lem ton dan an thiam to hleinem a han ti chuan an nui ta dara zanri ai a hun ta ka chuan ma ni in lampanin an tin ta diala in an thlen chuan sai chuan a u te pani chu lo ku thuak pa chuan a puan ta zo hlim te chu lo mu in ati siama sai hian sang khu ma hi a u ro thang puya angai nat pluk zet hian angai na ti chu anu le ro thang puya hian an hei hau lawa sang khu mala hian naupang chei tak hian a chaya a fiam pe in sai lom zong le a thin rim to ka chei hi a thiam em boka chu wang chuan sai po hian a thisen zompui ani lo ti hriat lo khop hian sang khu malaka hian apang chang thin ani tin pithang pui po hian an ni unaw hi fatak ang main azil payin thu thatin reng afa thina ro thang pui po hian anu khaladam ni se hetiang ba ka hmangai na le du sakna dang lam adong chuangin aring bik lo hial ani zanri ai kham chuan an thian te ho po sang khu mateina chuan an kim le thap to a zolbuk lampan an tum lai chuan sel kunga chuan saite ke ni chu zolbuk lam kan pan le to nge pathloi ngong se yan min pet chuak pal lawange ti in sai chu a han fiam zui shama lian chunga chuan nui tuma khamit mai lo mu su o ti thave mai la in thup thiam lo thin mai alo ti zui saka chuan nui hak pa chuan an chuak zui ta a furwa tuit lak nat wang lai ani wang le lo lama an tu lutuk to lo wangin thang an kam mai thina tlangwal inom tam lutuk ni an du lo wangin anin zui chuak fawa hon tak ero chu a omlem leilawa heti lai hian se chun khuwa tanga marlam hret dar zo kholal fa pa chuan si puilal fanu chu nupuya ta na ron helin palai aron tir tarup maile si puilal pa chonglura po
aril ru boi ve hle a lalfapa meu han nar chu boina za khuwa ani in mani maya ral andau zo chau ani sia amang ang ru ve hle a ma se afanulung thluk na zan lava pasal nei tir chu adu bik hau lo fanu pakhat chawaneya adu thlan na ngeya pasal nei tir atum ve tlatani tuk thuan anei lai chuan lalpa chonglura chuan afanu mit taka en chung chuan chemte heile darzau kholal fapa chuan nupuyatan adu tlat mai si che a palai te hial an ron tir ta si a engtin nge kan lo chan don le a han ti dap dapa ngur pui chu a hril hai hle a chuta dam dap hian kapa I thu hi ka hnial hre hle thina ma se nupui pasal chungchanga kher hi chuan kadu zong emo ka mangai tak min nei tir theila kadu khop mai a han ti sapa apa chuan lalfapa nar hi chu boina in a zui chok thina I hriat angin kan khuwa hian than hlira ti lo chu pasal tha han chuan tlak kan nei meu si lova tharum manga nei lui che an tum mayang ti ka hlo thon thuwa rem thu kan soi meidon em ni ka han ti thu phung mai ania tia a han chan chuan ngur pui ve thung chuan lal huai sen tak chuan asa himnan afanu hlimna a chu saklo to pangti hi karing tlatani alo ti ve khau maya lalpa po chuan chan ngeina a shabik hau lo ngur pui bok chuan kapa ke chuan mangai lo laka khiangoi ai chuan fam chan mai ka thlang jok ka mangai ka nei theilo ani chuan tu ma ka nei hau lawang mi pakhat tan ka pianga chu chu ka thi ni thlengin ka vong rengang ati ve mak maya chu tiang khopa mi ru ru nget fanu anei chu a chuang ril ru hle zok ani palai te an kalnon le po chuan lalpa chuan thukhu thiam takin pute u in hena rem thu ka soi theilo tur hi poi ka ti hle mai ka fanu hian pasal han nei mai chu alatiam lo dewani fa te du lo chung norliam hi ka tum san lova tin tuna mai zong akum reng po hi alanaw devin ka shari ani hundang te min ngak the ni chuan thu san ni sela tun thu ta zong anu hian alangai ngam lo dewani min hre thiam mai aniang chu a han ti dap dapa ma se chung dar zo palai te chuan beidon mai an tum lo ti hriat tak mai chuan e khai chu tiang tur ani lave tu nang laya te chuan no pangte te vekin alom pasal nei tura kan fa te kan nor liam fo le a han ti chuan lalpa chonglura chuan an palai te chuan tlom an tum lo ti an hriat chuan e khai keizong ka fa te hi an lung thluk na nge ya ni ka thla liam don ni lalfapa an ni emo nam chom an ni emo clear ka tum san love an du thlan na hi tha ka ngai mai e ati ve ta mak maya palai te zinga pakhat chuan tho thar pa chuan e khai thian te u ke ni chu kan kal thei ani ber chu mole ke ni lalfapa ai chuan lal ro pui chonglura chuan nam chom a thlang zo ka ni tak ber chu a han ti deuh saka lalpa chuan ka fa te du thlan na thu ka soi mai ania ka thlang zo ke ti thu ka soi em lo khamole alo ti chum ve mak thunga ka thu soi in ngai koi lui du tlatani chuan soi le chuang tur kan nei lo ani ber chu in riale in cham point thu ni te se hetiang palai te hrepi a hriat po ka hrengai lave kan thu chu top ni te se ati tak maka chuan lung oi te chiam lo chung chuan chung palai te chuan nalin chu an chua santa a ngur puruin palai mel mu chung chang le an lo chan dan chung chang te palai te nena an thu a in mu te chiam lo thu chuan khuwa chu alu a hne hle a rol ral emo lal fanu chu ne lak ani mai lo nan si pui wal rol te chuan nun chan zir chu an ngol sawa pasal tha soi tlak nei lo tia lu sei khodangin an zuam pha fo chu tuna zong an rin ang ngot chu an ni to bik hap lowang le fur pui are a fawang ronin hertanin thlo malampo an tul zual pui are ta mei thai le tul zual te khai chuak zelin tuna chuan tlemala sala thei chin chu mani se muala tin ram chua zai an rele tan to a sang khu mate ho po in pu cha le tan to in an phur tlang le to hle a
an khoram chung ai ma a si pui rama sa atama wang chuan si pui ram chunga ram chua chu an rel ta a sel kung anu pui nei ngen fo la chu an rem ti pui hlei thei si lo a thin ur chuan a chet chia ta piang la chuan sang khu manu pithang pui chu amo pu zia mai te chuan a thian te chu a ti hlim phian zoka pithang pui hian ro thang pui emo sang khu me emo nu pui an nei ma chuan sai hi pasal nei a phal tlat lo ani tin an ni nu fa hi rei tak lowin thon to an ni awangin anin ngai na hle a chu wang te po chu ani ang chu ti maya pasal nei tir chu fanumal chan sai hian alo chang rei to a chu wang chuan hetia pasal nei an uitlat mai hi an thiam om hle ani chuti rual chuan partei po hi an ngai sak hle maya a hrin lo fa te hi an tan chuan an hlu em mai si a pithang pui ril ru tur hi ro thang pui a po hian a hriat thiam pui em a chu wang chuan angai na in aduat thin hle reng ani sang tei chuan sang khu malaka chuan beiseina nei sang viu thin ma se voi khatte ma ama awang hian anin hi ala chuang kai ngai ho si lova sai hne thu a cha ba ka ama ngei po in a mu rem chana piangin leng turin a som thina chuti chungpo chuan omzia anei tak tak chuang lo sel kung hne na soila chuan angai na a hriat bik lo thu in a chang zel mai box si a sang tei po in beisei lo tur a beiseya in ngain a zakru hle to a sang khu mamit mai movea loin hriat na te chu a suang tu na mai maya angai ta hial ani sang khu mate si puilaman kaldon zan chuan sang tei chuan za po don lovin sai chu thu a cha le nge a sain sang tei thu cha a han soi chuan sang khu ma po chuan sang tei chu mu ve atum ta shama chu mi zan chuan sel kung hne na chuan sang tein akal ma chu nga atum don thau si awangin eng po ni se kawa mu ve reng ange thian ten kachin an zo che chuan chuan lam min lo siam sak mai don ya thilom zia chu kala hriat tir li ang cheu ti pa chuan sang tei lo nga na lam an khodai fema khiang buk thazat lam chu apan ve ta a sang tein sang khu ma amu chuan ngoi renga lo ding chuakin awawa hon vota ka che chuan i local ve tu ta shamo a han ti sapa sang khu ma chuan min vo wang em chu ni bik love eng thila nge min mu i du ta ka tin a han zot lui khera sang tei chuan nula in mipa amu fal du chan hi engdang vak nge ni chuang ang le i du chuan i haider lui theyalom min mangai ve ni in kalo hra thina mit mai voi tam kanin mu to a tong kamin eng ma soilo ma ila kan pahni hian khuanu ruat kan ni kalo ring thina ma se kalo ring sewal der ni in ka hreta voi tam tak leng turin ka som che a sai ka cha zia boka ma se voi khat ma iran lang du chuang ngai lova ka bei sei sang lutup ni in ka hria ati sepa sang khu ma chuan lama van hle maya a sang te ke chu ka nulami vak lo ba ka mangai na hi eng ang chiang nge ni po ka hrethiam chia lo a om zia hi ka hreve meu lo nge kala tong ve lo zok hunin nalal hri lang chu tuna hian ka mangai che ka tingam tat lo ani sang tei ta na na dan tur po hrilem lo chuan a han ti bol maya chu thu zet chuan sang tei thinung chu a chun na nge mai kun deuh lap rung chuan alo ni mo ka zak hle mai ma se thil chuani turang ani zo to a za chu kan tuar tlok mai aniang chu ti pa chuan a thau zui ta hluaya sang khu ma po chu a thau zui ve a tho pa chuan hunin ala hrilang ka ti kha eng ma ka hra thiam lova dot ka hril theilo che ni a han ti chuan sang tei chuan sang khu ma chu mi pa dik takani ti a hai hau lo a fim khurna le meichhia te en dan chu angai sang hle zokani ti chuan kongdang ve zo in anin lam chu an panta a atuk jing khua lo war chuan si pui lam pan zai chuan rel ta a arem chan phei chuan than hlira te nu pa chu hruai hon ngal an ril ruk dewani sang khu manu chuan an hruai ho lo mol mai chu a hlawa a cha ol lawa chu hria in an ni po in hruai ho nge chu an tumani kordung zo lovin tlang dung zel chu an zo a khua ala hnon dewa wangin
kor dung zo chu thil ti chi waka an ngai ri lawani an kho then om an pel fel to a mual pang theng thanuam zetan chol lai chuan tong bor thom an hreta a in ring tak chuan thom ron hnai zel chu an lo ngak taringota chutia ngoi renga an thut lai chuan kablian na thian dun chu an lo lang lol maya an hanin mu chu in chi bai lopin an kalna tur an han zo chuan kablian na chuan uthan hliran nangni kautur cheuin min tirani nimin pia mai khan kan lal fan tui choi abopil mak maya kan zong na satoa kan la mulawani a hanti chuan a hnu tak ngial po in mulawa mo ati taphat maya tui khura khan tui le fian thir chu kan hmu a kan han chui chianga chimlam an pan zel ni in kan ria uthan hliran intel lo chuan a chui zui du talawani a hanti chuan an vai mai chuan an ding suawa ngoi renga kalmopin kalpa chuan lalfanuin inleng anei thule an lo nardan an han soi chuan sangkhu maril ru chu anakher mai khoi mun po thleng ro se ka zong thau thawang ngurpui lungai su kalo kale ka chan chuak em angche atiril ru sau sawa sangkhu maten si pui khuwa an thlen chuan khuwa athim lek to a lalin pot lo masalavin thanhlira te in chu an lut masazeta thanhlira makti chu meng phok le a tun thuta sangkhu maten an khuwa an thlen hi abai se ho lo ti chu a mela chuan a hriat renga ro thang puya chuan ram chuak tura thanhlira te khuwa an pan thu le kongla ka kap lian atenen anin to thu a soi chuan thanhlira po chuan ati zia hle mai in ron thleng ma lawa ching pui po amang ang to ngotin karing a hanti chuan thanhlira pa chu lalin lampanin a chuak ve ta thuaya sangkhu mathin rim ulutuk le mang ang boxi chu leikapuya chuan a han ding wanga chingpui kathin lungzong in hena ka phor theinan in wang khuwa kalokaya ma se ral laka thlaphang takini lo omsi kawahan leina takchem tiril ruwong chung chuan a han tho hala chuti lai chuan tlangau pa chuan lalin akau thu aron trilta manmo tak chuan lalin lam chu an pan zui ve ta ngala lalpa chuan alolomin athlathum zu chu a han sem dena chuta ote han then khar pa chuan heile pasal thate u in riat angin ka fanu nei chun chu ralin an man ta mai si a thanhlira hawa nuan va chui khan dar zolam an pan ni khan an soya ti in palai melan mudan le an lo nardan te chu soyin dar zo lalfa pa chuan kan laka phuba alata a kan ngai maya in ngai dane ro chu kan riat pui ho lo cheua ka fanu hi athiemo adamemo mulet le hi kadu ani a hanti chara sangkhu maril ru se omlo tuk chu tong chuak mai theilovin angoi ran maya selku nga chuan lalpa thei top kan chuanga thi nemo daminema po ni se kan mu ma chu kan zongang kan chin min hril sak ture ro in itlang walte min tir sakero angai don ani a hanti chuan lalpa chu alom hle maya sangkhu mathin tot lutuk chu a khongai thlak zok hle maya selku nga chuan chingpui hi ilo mangai hle ani mo ka thian thei top ka chu puyang che atiruru sapa lalina tangan chuan zanri ei turin thanhlira tein lam chu an pan zuita a chuan han ei te chu sangkhu ma chuan ai le ei lo po shemeu lo lian chunga chuan thiana inti pachang sham te khoi po thleng se kan zelang tin a han ngok pa zawa cho chu tle ma han bar le a athau zuita maya partei chuan a u sangkhu ma mela lungai na lang chuak a hmu chuan a leinat hle a u bula chuan thuin ka u lungai su in mulet le emang chingpui khan a mangai em che a chuti mai chuan a thi ho lawang ti in a han hnema chuti lai chuan valupa thangji kale kaplian ate thian dun chu ron lang lolin zan mutma a ma thayang bera chua a that thu an ron soibor bora reipo omlovin an chuak zui le ta chumizan zat chuan sangkhu ma chu chin khat ma ching lo a thian te po chuan
sang khu ma mit meng vai ruai an mu chuan amu hil hau lo ti chu an tha thiam maya jing taka chuan thavin an mamo te an khom zo chuan kal chu anin peitlang hlom ta viawa sang khu ma chuan thana partei naw nei an hnai to sia nang chu kan lo olang che kal ve lo mai ro a han tia than hlira chuan kho thana tangma inin ron thok chuak ania a khonei tu zo kan ol mai chuan mi in min dem mayang alo ti thuaya partei po chuan ka u min ngai tu lu tu kani kha kanu le pa kianga ka om don alom ngai thadeu khan kal ro chingpui chu dam takin in ron hroi hole donia ti pa chuan anin vei liam ta hloma kot chua an thlen chuan lalpa chonglura havin thangji ka te ho chu an lo kim thap to a lalpa chuan fuina thu thatak takte afa chu nuwa khuwa chu an chu santani heti lai hian chingpui chu atlan chu lo nan an hnung khir tlat maya an phurna kut te chu awung na sato in ni thum zet chu an kal ngar to a atak sana le aril runa boxi chu amit tui afar le kau thina ake te chu durna sat to baka awung bur to a ani thumna tlai lam to taka chuan a mel hriat lo mi paruk te zinga pahnih chu khuwa chuan an luta a chothing tamtok le sarep funin chung mi pahnih te chuan khuwa tangin an ron hona chuan chokhon chu an eita a chingpui chuan a hmangai lo nu pui ni ai chuan ril trama thi chu a thlang zawk ani chaw ei du tlat lo awang chuan kalzai an rel le ta zawka chingpui ke na le pumruak chaw to tak chu an hnuk kal ani ber to a ngoi reng chuan hriom te chu atuar ngot maya a chel e mawang chuan ale pen shram thei zawk ani zan po chaw lovin an kal ngata zan thim hnuaya ruam lam an panzel lai chuan ramri per in phun chu an thleng ta ramri kor an pel hnu thui fe a chuan korte tui chu thalin an kal le ta chingpui chaw to lutuk chu apor fap to a thlan tuin a bulna sat e mawang chuan a thlan tui luanna a biang vel te chu a rang niau to a thui fe an kal le hnuwa chuan khampang puk thim tak mai tang chuan mi pathum lo chuak chu an hmuta a chingpui phuarna hrui kengtu chu a han ku kraya chung mi pathum te chuan an lam an ron panta a chung mi pathum zinga pakhat chuan chingpui chu panhnain a khabea chuan a han kuaida ka i hmai chu a bal viau na a i hmel chu that hi le kanupui ini lo vek po in ka meital chu ini nge yang a han ti sapa chingpui chu zam hau lo hian chu pa chu a en kalmaya i hmayemo inupuyemo kani hau lawang alo ti ve mak thunga chu pa chuan kanulai ni hnuwa chuan min nei khopang alo ti ve muka an lo tomna pu kan thlen chuan chingpui chu puk chunga chuan hruai lutin akutan phurna chu an han phel saka an hnun khir rei to e mawang chuan aban le dar chho vel te chu anat hian anavong maya chuti lai chuan akut khurna phel tu chu abulading chuan chuak turin a han tia chu pa po chu rang zet chuan a chuak tavuta chuta chu pa chu ama thuin nula ro chingi moi ni kha ke hi darzo lalfapa mei chiaten pasalatana an it ngoi hi min ia in min narveyamo a han ti sapa chingpui chuan pasalatana du tu te chu inei mei lo nia inga nge ke hi min ti buai du ting ni alo ti ve saka chu darzo lalfapa thang thuama chuan nar ni hi ka du lawa ka ngei thei hek lo nang che hi min nar tu mei chiam chuni nia chu wangin kanula ini donani ti pa chuan chingpui chu puk chuata chuan a han nam tluta thut maya chokopua rei lo le thui takkal to thanei tlem tak chu atlu sop ngal mai renga thang thuaman apuan apotla tur chu lowan trokin dimbak sak lo chuan thang thuama chuan aphi tador maya akut na lutuk chu in veng zo to lowin thang thuaman adu to ka nga hnu chuan apuan chu chingpui lama chuan the phei thlora chingpui kutna chu awung mar tung to a amit tui luang nge chu han hrua tuna zet chuan sangkhu matan nei tlak ani talo
atan chuan thi na chu thian anita chu mi zan chu pu ka chuan riakin voi enge mozat nom chen na na mangin lalfa pa chuan adim lo hle a chingpui alo tran ve piang chuan na takin kut athlak thin bok nen chingpui mel moi tak thin po chu nula mel thatak ani na chu alang tam to lo hle ani chuti chung chuan chingpui chuan chung miten om tak tak te chu ala dolet ve tang zel thawa chu adolet ve tlat na chuan voi tam tak kutator tir pha ani apuan te chu atet pheng phung to a kalpo kal tha thei to lovin atu sop nok to a chuti chung chuan leinat a hlo pha der box si lo a o chet te chu a chang triau to a mel han en chuan rei dei mel apu to hlol lo chuti chung chuan da zo lalfa pa nun rong zet chuan chingpui che hlei thei to lo chaw to tak chunga chuan che to tho lo pha chuang der box si lo dar zo khoram chung an thlen don tre pa chuan chingpui thanei te chuan atlin ta lo atlu zoi noka kai tho le mai an han tum chu chingpui chu tho thei chi zia reng ani to lo thang thuama chuan ten nom lutuk ti pa chuan chingpui puma chuan a han chhir zui zot maya chingpui chu aphu ei chau to a thang thuama chuan khoya ma pai ro a han ti zuya an zinga pakhat chuan kaiman kalo da sonange alo ti thuaya chu pa chuan alai nat ve deuh nge chu nula chu an zon nge ya arina wang chuan langsar lutuk lawa sapui ten an khoi mai lo nan rem deuh takamutirin akal san zui ta a chingpui ero chu che tur om to lo a tho trok chawani to a khongai tu awan ngai te lul em sangkhu mate ho po chu an kal chakin an no chui chu chui har sa takani lawa wang chuan hengram te hi an film khur lo hle a selkunga chuan chol lovin an culture charawani mai om ve a han ti chuak phong maya thut chol na hnu ni om tak han pele han thin te chu muin man mu akal an ni boka nikhat le choma an kal hnuwa chuan khopakhat an thlengta a chu khuwa chu hriang kon khuwa nia khodai an thlen chuan chofak na hnu ma muin chu chofak na sir tlak lama chuan mihring pal kuak chapti hriat tak mai chu an hmuta thuaya tlanga kal lovin kordung an ta thlati hei rual ani ta lo nu ma chu zo zelin achak thei ang ber chuan an kal hloka tu ma la chuan chol an rot der si lo thui fe an kal hnu chuan chingpui an tompui nat puk chu an thlengta a puk chung an han lu chuan puk chuat lo hnok rem rum le thi sen far tlem an han mu chuan thin rim taka puk chu chua sanin chingpui chunga thil thleng tu ro mang chu ngai ruat thiam vekin an ha chang an thial rap hloma tu lalfa pa po ni ro ilu kala thau thawang sangkhu ma o chu zoi hle ma se namnul mai chi zong ani hau lo thui takan kal le nuwa chuan thi sen far le mai chepuan them hi an muta a thler dana tang chuan anin bei hle ti chu hei rual ani lo sangkhu ma chuan a kut chu a humru ngot to a amit meng te chu sen ram to in amit kau te chu a vual tap to a pen som nga velan kal le to a dar zo khuwa an hnai to e ma wang chuan an thi sen zam te chu a vial tal to a tlang kong zo tuma kor an kan don lai tak chuan natua room hak thom an hreta an han khoi kol ruaya an ding lam thinglim hnuaya chang e le thingrau then khat kara mai che samron oi thla chu an hmuta thuaya sangkhu ma chuan pan hnai vatin akhu tu thingle changel na te chu vaileng lopin a thil mu chuan avadeng na te lul em chingpui mai vung lak le ataksa po khup tu nei mu mal lo kara aliam na tak mai te athok zonga om in sep dor te chuan adin hun der thon zia chu avatilang chiang te lul em sangkhu ma chuan zoite hian apom kanga chingpui keima sangkhu ma kani hi thlaphang su ibula ka ome ti in abemol mola chingpui chuan sangkhu ma tong thom chu hriani om tak chuan amit chunglam chu aphuta dera selku ngale ro thangpuya chuan nu chu chui zuin valupa thangji kale lian chunga chuan
sang khu ma chu an thut puya thangji ka chuan midang ho chu kholama hnu lo wa chian tur le chingpui khoi tu te hi an hmel le anin chena hre chiang tur chuan atir ta mun rem le nuam jok chu zongin chingpui lo mutna bul deuh maya chuan langsar si lo hian sontlung lian tha ang reng tak chu an muta chuta chuan ri buk sualin chingpui mutnom thei dan tur ber chu zongin an boipui hle bu kan sak zo meu chuan khuwa po atlai to hle tuite choin chingpui hliam te chu an silfai sak vek boka chuti lai chuan har chiang lo ti hriat tak mai hian chingpui chu ron rum tia in ka du lo min khoi to su a hmui vung barat wanga tongfia manglo zet chuan a ron ti chuak ni chuta sangkhu ma chuan chingpui sam chul sak heu pa chuan chingpui tuna chuan him to thlaphang reng su ti in a hnem mola selkunga te an ron let le chuan zan lama an chui zui tur thu le in no puar phot chu tha an hriat jok thu an han soi chuan midang te po chuan an lo pompui hle zana chuan valupa le sangkhu mati lo chu dar zo kholam pan chuan an kal ta veka chuti lai chuan chingpui chu a thowa buai ta deuh tlat mai sangkhu mamang ang chuan a kaumol mola tuisik chuan an han zuta an khoi chengam chia si lo sangkhu mamang ang chuan chingpui ka hmangai chesin eng po I chunga cheng thleng se kata na danglam lo I chunga thil thleng te hi pakhat ma ka hei lo ka hmangai che katan chuan nula thiang hlim berini asin atimol maya chuti lai tak chuan chingpui tho chu aron pa ngai le tiala akut vung ul mai chu mau thea tuilumin an zut sak mol maya ake vung te le hliam te reng chu mi pa keikani inti chin tan po tor tham tak ani vainen apum chu zoite adomin a han then ta sak maya thangji ka chuan akhu na puan a han keu chuan kut thlak na ti hriat tak hian a thin zon chu aduk rai mai boka sangkhu ma chu chek tlakin in wachak don lo ruwa em a han ti hul haka chingpui chu phun sepin ana mai min tok su min that lo ro aron ti chuak le sepa chu vele sangkhu ma chuan abeng bula zukung niamin chingpui sangkhu ma I hmangai khakani lau su tuna tang chuan ka veng him tlat tawng che atita sapa chingpui mit tui chu aron luang tangiaya sangkhu ma bok chuan ka hmangai chesin ka kalsan don lo che ka hmangai lutuk che a hantile sapa chingpui mit chu fia lo ria hian aron meng siara ma se a tho chu a ha tatlat maya thumutiti chuan an tung thawa azia omle ta heti live khian than hnira le selkunga chuan lalin hnuailam chu panin lian chunga le kap lian a chuan veng thlang in hnuai chu belin than hnira le selkunga chuan lalin chung ti thom chu an ngai thlataran maya nakina chuan an lalpa ni om tak chuan ti chuan an lalfanu chu thi in kalsanamo khoi hmuna nge ti in alo zot vuta lalfa pa ni om tak chuan kan kholui te kama mai khuan mole kapa minron zui nge dona engtin nge kan lo cha nang ti in lo thon mel tak chuan a han zota lalpa chuan engwangin nge ka thu lawa in ruk chu reng ni I chapau lutuk wanga niang mo nangpo I hmangai mia lo nei tirta che ila lom takini pom thei donem ni mi chan hi chana senglu thin ta che ti pa chuan ambulami te chu han mel kuala engwangin nge mitlak tlai lo takhi inzui reng ati lai chuan than hlira chuan dap chuak chu keu ang devin in chunga mi te chu an hmel mu tum chuan a han bi kwalta chungzinga pakhat chuan lalpa khanula kha thi hleinem ala damani ati lai mek chuan ti chuan thi to ang mai in kalsanamo zu hruai le vat ro tuna phei chuan a thi to hial lang awa han poi tak em khoral muang tak ni thin khan leido kan nei pha don ta ani hi amo phurang cheu
nang ni hi phu balak dan min dilani chuan in vai hian ka hla nang cheu an lalfanu thi sen mo chu in phur ngei turani a han ti chara lalfa pa chuan a pa chu rum takamel chung chuan min pelawang min pek donai chuan in an na po hian a tuar nge yang tuna hian min tu te hian min hlat vakin ka ring to lo pon lam thim cha mup lam thlir pa chuan a han ti bung le maka an zinga pakhat chuan lalfanu thukru butu bok khan ni e lalpa kan dik lawania amo chu kan kuta omro se nanginai torve ngot na chantur om love dam thlap hian alo tia lalpa chuan i thian te dang anglo takin nang chu ifinge a han ti bung vuta lalkai ten arik thak rual chuan mai cher eng ngal chia in azui ngal boka laltual an thlen chuan an handing khom lata an din mun chiat zia chu an hreve ni ngei turani an zinga pakhat chuan khanula kha thi nge dampo kan thresi lova ala damani vai chuan kan chan tur chu arap thlak le ang tuna hian khotina lalfanu bo thu hian lusei khuwa hi achia to viau mai theya min zong hut ngei toang khoi mun ma kan ta na him to lo ania a han ti a pakhat chuan kei chu tlan bo hi him berin karing alo ti ve thuaya ma se an tan mun hinom om to lo ti chu an hretlang thewani selkunga chuan chung mi te chu tha ngal mai chu adu rum to a ma se an rem ruat na hriat chian adu awangin an langoi mai chawani zolbuk lampanan kallai chuan in hnuai thim chin belzel chung chuan chung mi panga te chu an hnai hret zela jingma takadar zo khua chu lu chil that le a khomi te hriata engkim soi chu chu an tumta ani chuti lai chuan chung mi panga te chuan lalfanu an thu ruk na lam chu an panta a an lalfanu an thu ruk na mun an zuk thlen chuan a thukru tu ngei chuan a thu ruk na mun chu pan vatin a khu na zong loin hlim veka mu chuan a meng phok le a heta hian ka thukru nge yani ati mek lai chuan an sir dinglama tang chuan in mi tha ruang chu in ron zong le tange mo kan lo nga kareng to cheuasin khonge in lalfa pa chu min hlan thle don nge in lu kan la don aron tiram ta mak maya chung mi panga te chu an phok le maya chuta thangzi ka bok chuan in hriam te khale ya pe thlaro chuti ani lo chuan helai hmuna hian in lu ka phu mang a han ti zom le a chung mi panga te chu anin ek shreka chuti lai chuan an hnung lama tang chuan thupek chu in zom don nge in thi don aron ti thum le ta chak maya chuta zet zong hual be vek to an ni in ringin an chempui le silai te chu le ya chuan an da thlata a chuti lai chuan si pui khowal rol te chu an ron thleng ve ta a wal upa le kaplian te thian dun chuan buk chu lo ngakin si pui wal rol mi somnga bor vel le sangkhu mate thian ho chu darzo kholam pan chuan an mi man tenen an kalta ngala khodai an thlen chuan anol pui chu thim chin zela lalin pan tur chuan anin thrila sangkhu mate thian hawero chuan an mi man tenen lalin lam chu an panta a laltual an thlen chuan sangkhu ma chuan selkunga chu sumhmuna lawin ring tur chuan a han hril ruzawa selkunga in pai ve le chuan sangkhu ma chuan lalpa si pui khopa saltha sangkhu ma kania I in chung lu phalna karon di le a han tia khuwa chu a thim mupa lalpa po chuan khai lo lut mol teu alo ti ve thuaya an mi man tenen chuan lalin chung chu an dai lut ta lalin thilom zia han mu chuan tlang awpa hena chuan zolbuka ka fapa omang zukau vatte thil thleng hi hril reng chung che a han ti zuya rang zet chuan tlang awpa chu a chuak zui ta a ngoi rengin lalfa pa lo thlen hun chu an ngak thapa rei vak lawa chuan ang bor chung chuan in chung chu aron lut ta lalfa pa chu athil mu chuan ati phuk chiang kher mai apa lam chu a han hoya apa la chuan alo en thadu vak lo muang changa avai bel de kai pa chuan khaile ka khwal tha te u heile ka fapa mini khwalo le a thian mi panga te chuan
in khopoi lian tham tak mai an lo khoi chung changa hian in rol katum lova an chunga hian eng po ti ula chet tho katum lo ma ni pa te ngei po tha vo du tu ka fa pa ngei po hi se chain chei ho ula an zinga pakhat kha ka chua thungang in lalfanu liam na tak ka fa pok kut ngeya liam kha in ron mu mai thainan le salaka ahim thainana uluk taka thukrutu ania a hantia sangkhu machu alo bunguta lalpa chuan chu pa phurna chu a han phel sakta a lalfa pa chu phur tura shilin phur mai chuan han tuma lalfa pa chu tlan chu atumin kongkalam chu apan tathut maya ma se kongka pon lama lo chang reng tu selkunga chuan let top khop chuan alo nek bur maya ti chuan nget taka phurin si puilam chu an pan puita ani an thian te omna lam an thlen chuan mi somni thlang chuakin aro thanga le sang lian ate haunen an mi man te chu an choma abak zong chuan lalfanu chu an zon be thung don ani an lalpa puan pek te chu pha in man mo lo tak chuan anin zon hong ve ta a pen zavel an kalman ome ching pui chu thi hliar chuan aluak tamaya aluak nemin a chaw hle maya a hmel dang bai mai chu sangkhu ma chuan a han dom saka chingpui kan ho to don ania tangfan fan ro ti in a han bia a aluak chu thisen pa ngai takania tlema pa ngai le deuh nu chuan dim thei ang bera zonin an kalpui le ta a thui tak chu buina em tok lovin an kal theya azia om chung chu cholpo chol lovin an culture chara an choi chung ti lo chu an kal ngat mai ani ni khat le zan khat la yan kal to a buan lung khoram walchin an thleng tran tia chuan chingpui chu aron luak le ta tun truma luak chu thiduk dum ngui mai hi ani a chingpui luak duk dan chuan an ngei ati thalovin sangkhu ma phei chu amang ang to tak zetani chingpui chu chawti hriat tak hian aron rum tria sangkhu ma chuan tuitlem te han intira athok dan te chu amu mal sot lo sot hle a rei vak lo han ngak le hleka sangkhu ma chuan chingpui ibula ka omania min han ente a han ti sapa chingpui chu ron meng diarin tong chua a han tuma sangkhu ma chuan tong si su in kan thlen huna engkim ka hril fiang che alo ti thuaya le ma zia tak nuwa chuan dim taksi manmo taksi chuan anin zon le ta dora tlai thim lek to a chuan buan lung khobol pu hne na chuan damdoi te dilin relote an han chola kalma saten an chinan lo hriat tir to awan wang chuan buan lung khowal rual then khat chuan an mi man chom tu lam finin a thenin chingpui zon tu pol an zui ve thunga an chaw tlang to boka chutia buan lung khuain an chok thei chu an hlom tlang hle ani sangkhu ma chuan lom thu a hril mol maya chutia bol puin damdoi te lo pek baka alo en uluk hle chuan sangkhu ma chu ko sangin kannula hi ako chung hi a chetna sa hle ani adam chu a bei sei omlo khop mai an pet sak ngun hle ni in karing manmo takin in khuwa panpui vatula aluak le ani chuan a zo to lawang ati ta ka chuan sangkhu ma chuan kalchu arut tasek maya bolpuin damdoi pek dan tur a hril ang chuan ana aron chu apiang chuan sangkhu ma chuan tuitlem tenen alo bar thuai zela lian chunga chuan mak fapel fel takani a han ti sapa selkunga chuan sotiang sokani ve khopang ti pa chuan anui kura lian chunga chuan anui chi lo via wang thiana so lungai te ania alo ti wata si pui khodai an thlen chuan mi pui chu an lo tam hle a lalnu chuan sangkhu ma chu pan thuaya sangkhu ma po chuan lo pan watin kapi apum hian pet chiat saka thia luak le chuan a zo to lo mai theiani in lam kan pan watangai chol khomuang thei kan ni lo ati zunga ti chuan ngoi rengin lalin lam chu an panta a lalpa chonglura chuan afanu meldang bai mai a han mu chuan a thin rim hle maya valupa thangzi ka chuan
lalfanu chunga darzo lalfa pachet dan chu a han soi chara darzo lalpa mi ziale afa pathil ti azep puilo dan le an kuta alhan mak dan te chu a han soya tin darzo lalpa hian afa pachet dan hi asiat puilo thute a han soi zui le a chuti lai chuan thingpui luak thom chu an hre zui ngal thuaya sangkhu ma chuan thingpui chu kwa vatin chel takin omro tuar fan ro a han ti a tun tuma luak chu adum tak le a thingpui chu amu mal lo tiala sangkhu ma chuan thingpui ka chuan tuite chu han fara bol puin damdoi pek te chu han ti tuya thingpui ka chuan a far tir le a re vak lawa chuan thingpui tho chu azia omle ta dewa sangkhu ma chuan thingpui kut chu chelin a beng bula chuan a phun sepa thingpui chu aron meng ta diara sangkhu ma chuan thingpui biang chu duat tak chuan a han chu sak hewa midang chulaya omve te chuan an chua san ta hloma sangkhu ma chuan thingpui ka hmangai cheni ti ka lo hrelawa ka hnar tuk che khan email mu tumin karon zong ruai che a ma se ka mu lo che a khohar takin ral ka beita khani a ka lo ho a ka mu turin yom le du si lawa khohar tak bokin kan wang khuwa ka han loya ma se itel lo chuan ka hlim fam kim thei ta si lo ka hmangai thu sil tur che in karon pan wang che a ma se hetiang hi din mun alo ni ta si a kanu pui tura som che katumasin min nei du angem a han ti sapa sangkhu ma thu soi lo ngai thlave reng tu lalpa le lalnu chuan an mit tui an lo su fapa thingpui mit tui chu aron luang ta nge ya sangkhu ma chuan ka ria lom ma se idu thu wang ani hleinem kanu pui ini anga ka veng him tlat to ang che ka hmangai chelom ti pa chuan amit tui chu a han hul saka thingpui mel chu ha dam mel ta hle a mel po mu anuam ta hle mai chuti ruale ra chuan adin hun niam so jia chu sangkhu ma chuan amu mai lo sangkhu ma kut chu vuanin amu hil ta sia achang chuan a thote chu a han buai le thina chutiang reng chuan khuwa chu an var pui ta sama an lal fanudin mun niam to tak chanchin ngai chang chuan lal tuala chuan an thu nguk maya tuk thuan ei lai chuan thingpui chu ron meng diarin sangkhu ma chu a en vonga a hmui chu ron phun sepin sangkhu ma chuan a beng chu a han do hnaya min hmangaya wangin ka hlimani hlim takin ka kal thei to ang ka chol thei ta ka hmangai che a ka lo nga ka rengang che ati sepa sangkhu ma mit tui chu asur zunga nilo ka tel lavin ikal thei lawang na han ti sapa thingpui chuan sangkhu ma mit tui tla chu nuisa nga en vong chung chuan min ku aro a han ti sepa sangkhu ma chuan dimte chuan a han ku a chuti lai chuan thingpui tho chu a zoi ta hle a amar po amumal meu to lo amita khap to lova sangkhu ma chu aril ruana tak zetani thingpui min kal sanang mo kan hlim dun chung avarai lo ve a han ti sapa lalpa chuan adara ron ko in afanu mel dang bai le thimek chu a han ena chuti lai chuan thingpui chu azo riaya sangkhu ma chu than hlira chuan kwa chuak vatin anin lama chuan a hruai thlata a lalfanu thi na chuan si pui khua chu a ngong tak mewani chuti lai chuan anmin tang te din mun chu a che tak zeta tu ma chuan in belawa an mabak chu torangai thawani partei chuan a u chu lo kwa thuain ka u i hmanga yani ti ka hril dai to alom in thiam lo lutuk du su thingpui hian a hmangai lutuk cheti hi ka hra chiang ema hlim takin a kal nge yang ikut vuadin a kalania ti in alo nem thuaya sangkhu ma chu a han thole hal thina adu dan taka chuan
tu ma mu lawa in shik thlak bor chu chak le ani chu mi zan chuan an tlai war pui ta a rangkhu ma chuan thingpui ruang chu hlat san lo hle a chu lalpa lom na po ni rangkhu man an fanu a mangai zia an mu chuan nupui dang po nei se an fapa a riak ngain an ngai nat pha zual hle ani thingpui ruang an vui zo nu chuan chung an mi man te chu lal tuala chuan an han kai chuaka lalpa chu leikapui tlang sanga chuan loading chuakin a thin rim luata wang chuan a hmai te chu a sen pup maya chuti lai chuan si pui wal rual te chuan dar zo tlangwal an lal fanu tha saktu te chu khoi an chak hle ani ti hriat tak hian an lo nei tu maya lalpa chuan chung an mi man te lam hoi chuan in thil ti poizia hi in ria em thitlakin ni in thivekang a han ti phiar maya chuta sang liana chuan lalpa hengmi te hi anun rong maya hetia tha mol to patan chuan ka ui devekati an thil ti rap thlak zia ka ngai tu hian in malbei pui ka du tlat mai irem ti na karon dile alo ti lunga lalpa po chuan ngun fe a ngai tu hnuwa chuan in malbei chu rem atita a sang liana chu in ring taka dingin dar zo lalfapa thang thuama chu kokin i thil ti poizia hi i hriamo nang lalfapa lak lo ingamani chuan ke himin machon ta che voin hian ni lu kala khopang a han ti lunga dar zo lalfapa a thil ti awanga in chirna nei haulo thang thuama tan chu a chona chu han pom lo chi rual ani lo an thi don thawa wang chuan chutia in beina hun rem chang anei thei chu alom ru hle zo kani thang thuama an phurna hrui chu phelin chem an han pe a thang thuama le sang liana chu in ve thewin pumrua na chuan an in tiat nang yang mai ma se sang liana pasal tha ton hriat nga le lalfapa chapo ve satlia chu an in thlau dewani heti lai hian dar zo tlangwal te zinga pakhat lian rima chuan si pui lalpa hena thudik soi chu tha hria in ama veng tu te chu lal thudik a hril du thu le a fala bia ka du thu a han soya chung ama veng tu te zinga tang chuan tlangwal chuan lalpa chu han hrilin lalpa po chuan alo pom ve a lian rima chu lalina chuan hruai chawin lalpa chu thilom dan zong chu a hril ta vek maya khatia thingpui an rubo ta kha an lal thupek ni in an palai te an lo narawanga a thin rim hrik thlak na na man tum wanga ni ma se lalpa tumang chuan thil kal lavin lalfapa chuan konglaka voi tam tak pong sualin anun hial a chan ta kha ni a kan lalpa chuan i pasal tha te ron thok tur hingai ngam lavin a fin kherek chuin engkim mai chu a fapa thil ti apu in eng ma hriat pui lo thu chu a soita kha ni a ma se ani na taka chuan heng zong hi kan lalpa rem ruat na vekani a hanti dapa chuta thu soiti dap top nan chuan lalpa he thilakain nam hnoi ve wang hian poikati khop mai tuna chuan kanun chu in kuta omta a amai ro chu he thila hian kadu wang re ngatel kani lawa kan lalpa thupek anga ron thok chuak mai kani tin khatiang khan thila thleng don ti ka shelok bik lawa khatiang hun hreom tak kha kan tong don ti zong hriela katel ve top lawang a han ti chuai raya chuta lalpa chuan a tha chutiang chumo lo ni a in lalpa chuan a thil ti man chu mu khopang a han ti ram ta mak maya ti chuan lian rima chu a omna hmuna chuan an hruai thale ta a sang lian le thang thuama po la in bei mekin thang thuama chu a thi neng nuang to a chaw to tak zetani ma se a thi don tho wangin chuti maya tlom chu atum bik lo thang thuama chuan sang liana ngal chok zok tuma niam taka thleng pei chunga avai fuwa chu sang liana chuan lo bumin alo zuang kang zewa chutia avai tlang chu sang liana chuan zuin thang thuama chu in ring man to heklo aron thau chuak le tur chia chu adar ding lama chuan a han sa sakbur maya
thang thua ma chuan a chem chu thlau bolin tual chara chuan alet maya chutia thang thua manati arum vong lai chuan sang lian a chuan tunge ron thok le don a han ti thata she viau ma se mi doi zep ni chu tu manan tum lo sang khu ma chuan thang thua ma chu ama ngein alulak chu du ma se ril rufim aputhei tlat lo mai a thian te chuan lo dang viau ma se sang lian ale thang thua ma in beina tuala chuan lut phein adu to ka soi sak nu a chuan ataksa himlai reng om lo thang thua ma chu an la son ta heti lai vel hian si puilalpa chonglura chuan apasal tha te kau khomin dar zau khorun dar chu dan tur chu an rel hole ta chulal verther tak awanga akhua zong ter tor tir chu lalpa chonglura chuan du lavin an lal ber chu mana si pui kholung oilo na chu achunga ti lana arem ruat na verther tak chu hriat chua ani ti chu ani dar zau khomi puite hena chuan hriat tir ni jok sela ti in an rel ta chutakal tur chuan mi tam tak hruai ngai an ti lo awang chuan mi somni in thlang chuakin dar zau kholam chuan panta dar zau khoda yan thlen chuan thanhlira chuan rem a han ruat zunga an thian haule an mi hrian chu khuwa an lut don ani valupa thangzi ka chuan keinin nunglama kan ron vegang cheu alo ti thuaya an mi hrian chu kain khochung lam chu an panta dar zau kholalpa chuan afapa le a thian te chuan arem ruat chu an soi chuak mai angem ti chu a in zot ngun hle atana mirin om tak te chu om ma se khang amitir te zinga khan arem ruat na anglawa kalkhami an pahni an om tlata angai tu na chu abuai hle ani tuna chuan an thit zau to hi langa athuruk chu an puang chuak em lo tura ngai ani chuti lai chuan anin kongkhar tlengrel chu ron in pot sop ropin dar zolalpa ngonga chuan selkunga chuan a han rek ngal chot maya heti lai takhian zanre ai re hun lai takani awangin sangkhu maten khuwa anlu po hian tu manan lo mulawa lalnu laulutuk chuan okhur lak hian naute engthil nge inti hi khokhat lalpa meu kutin thlak meile alo ti thuaya chang talo chuan kai trena chuan rek chuakin an mi hren pa chu thanhlira chuan a han mit mei zawa an mi hren pa po chuan hrathiam tak mei chuan a han thian khara ring tak chuan dar zau khomi puiteu lo ngai thlateu ke hi mai thai ringa yi fapa lian rima kania kan lal fapa nu puyatana si puilal fanu ching pui kan biakna arem lo ta ka wang khan kan lalpa chuan si puilal fanu ching pui ru chuak tur le she om theyang berakut thlak turin kan lal fapa ho chuan min tir ta amitir na anga kan ti hlotlin hnuwa chuan lal fapa thang thua ma chuan ro chingi nulat thiang hlim na chu alak sak mai nilavin liam na satak ator tir ta ani ti in thil thlen dan le an lal rem ruat na chu a han aw chua puita chuta le me pui chu lal tuala chuan thin rim tak chuan an tlan khom sup maya chuti lai chuan khon bol upa sang mana chuan thin rim khur zoi chung chuan an lal chu a han kok khur hlaka thiam thu soi turi nei na nge ten ompa a han ti a mela chuan a thin rim zuat zia chu phat rual ani lo dar zau kholalpa chu akun ngal maya chuti lai chuan lalnu chuan makti mel le ten mel zetin apasal chu alo en verana iren ruat na ten om takawangin nun na palin an torpha amo engtil nge hengthil hi ti thei zok ti in amit tui far chup fap chung chuan apasal chu a han zota piringai churon tlan lokin kafapa nei chun ithidei to mokatia sin ti in afapa lian rima chu a han ku avonga khon bol upamin sang mana chuan lal ni tlak po ini lave ma ni lu sei pui nge chunga po hetiang tak hian tennom mi chu adu ania avan rap thlak kherve a han ti vonga thanhlira chuan dar zau kholalpa chu phuar molin lalina tang chuan kai chu mai hi a han tuma dar zau kholalpa chuan nangni si pui falak mai kuta hian ka om lawang in lal chapole lulul
tên tak ku ta khan ka hau lawang ka chau vek cheu tu ma ka hlau lo cheu a han ti tuara lian chunga ning lutuk chuan i khopang tar beng cheng lutuk ti suppa chuan apuloka tual chara chuan a keu thum ta tok maya lalnu chu in chunga lutin a hanin hruhul te a pon lama bok chuan ron chuak le in pute u rei tak hreom tortir lo sham te u khongein anun kha min ti top sakwat te u kuma chiar tam to luasia kadil na hi min pom sak theiani ngai chuan kangen tak meu cheu ni a han ti le a tu ma chuan an chang lo dar zo lalpa chu a zaka lain an hnuk liam ta ani dar zo lalpa chu a zaka lain an hnuk liam ta a heti lai me khian parte po in naw alo ve boka fatirania wang chuan a veiring to ngar hle a anu chuan a thlante chu alo shruk sak mola aneti chu a han khur le hlak thina jing khowar don lama chuan naw chuan san aron peta a parte naw pai hi a pai rei hle a ashin hun ang oma an chu ta po a hring mai lawani thanhli ranu chu a ngai thato lo hle nge a parte chu han sang viau thin ma se akum kuru chu a in hong zaw mo em mai si a ril ruha tak mai chuan anu le pa chu anin vei chok chen to maya parte la chu a chaw to em a naw char tu pinu jingi chuan inti har sham te parte i chakangai nia ti pa chuan tuilum chuan a han zut le a san chu aron pele ta parte chu a han sang thina ma ala son chuang lo jing tuk thuan ai ma deuh chuan parte chawlu tukla chu ming pe to lovin a zoi ngiai to a pinu jing chuan parte chu ko har tumin a han soi noka chuti lai chuan thanhli ranu ngai tha thei to lo po chuan thom chu hria in engti ziange nu jing a han ti thuaya nu jing chuan parte hi ka ko har thei der lo mai alo ti thuaya chu vele thanhli ranu chuan parte chu nei chil thuain a rol top chuan a han ko vaka parte chu a phudeu ai hian a hriata anu chuan a han soi le bora thanhli ra pa mang ang chuan bolpu chu a han ko thuaya bolpu chuan a han en zunga beidong zet thian naw hi kan zei thu angai ni chuti ani lo chuan atu ve tan po hlo om lutuk a han ti chuan thanhli ranu mang ang chu a han thu noka apa ero chuan atlai ma hian ti ngai ang chu han ti watte alo ti thuaya bolpu chuan parte mar chu a han zong wata parte mar a mu meu chuan a thlan far zoi chu a han hui poka bolpu chuan amar chuan du thu wa sam lo ve o a han ti le ri a thanhli ra pa chuan ti thuai te kan nga chung hian kan tlai mai zo kang alo ti muk to a bolpu po chuan muang chang chi ani to lo ti hria in parte chu arem thei ang ber chuan a han mut that tira a man ro nei ang chula khomin zam ang reng tak chung chuan hlo chame mo hlo tling emo a thil ti lai chu khupur hle ma se puitlin ngei tum chuan ati angai tho si a chem te hriam zet chula in a na chu a han tanta a zeilo poin parte nun na chu a der thong sa hle to ti hresa ran chung chuan a zeilui ta ani chuti lai chuan a na tho chu mai chetel ve na chi ani lo awang chuan thanhli ra pa chu a kianga chuan mang ang ril ru tak chung chuan alo ding ve rana chun ania nia lawan lai zol chi alo de ome naute chu felfai tak chuan an la chuak thei maya parte pum an zeina chu chilpuile watangai ti hria in naute chu api kuta chuan an handa te a thenum khoveng tele parte china hria piang chu pungkhom zelin lau thong tak chuan chanchin ngai chang chuan an thu thap hloma bolpuin parte a boi pui lai chuan nu chin chang hrewe tak thanhli ranu le naw char tu pinu jingi te chuan naw lai chu tanin an lo boi ve hle a naw te chuan a hlam ek ai man nge man lo po bi chiang man to hek lo pinu jingi chuan naw che chu tuiluma la puwa che in naw te hmai vel chu a han thru faya
an nau te la chu atrap hau lo mai an khoi ang chuan a thle koi mai maya pinu zing chuan a bok khup zong te a sei sir zong te a let ling zong te chuan a han khai vel thina tlema a duk man dewa wang chuan a thi to emo an ti mial man to a an thlaphang man hle to ani chutia thei top chua naute thok dan tur an boi pui lai chuan pinu zing chuan naute chu a let ling bok chuan a han khai le a zoite chuan a han beng data naute chu fia lo tak chuan a tre ve ta that mai chu vele a om le hnunga chuan an han chu la an han khai le a topa chuan a ron chak chuak ta shama a shoka no tu au mem ti te chu pinu zingi chuan a han en zunga ti chuan meilum bula chuan thlangra a puan pha in an da ta a chuti lai chuan parte ero chu adin mun a thalo hle a rual chingi chuan naute chuan in lama la phei thuain parte la chuan harti reng anei thei ta silo thanhlira pa chuan se chhun lama le thanhlira thangna lama chuan chin hril turin tlangwal pathum ve atir ta a heti lai hian thanhlira te puin an khoram wal chin rundai lut to in tun tuman chuak chu a chaw riau maya a om dan chu an thra thiamang ti hlawin a in thunun shram zela thanhlira nun zuai riau chu ro thang puya chuan thra thiamin engti ziang e thian pa inuna zuai ra riawa ka hriat tak chu le ati thuaya thanhlira chuan tukina tangkhan nuam samlo ni si lo hian ka chaw riau maya angai na ka hrebik lo ani ka thale mayang ni ka ruya niange alo ti ve maya ro thang puya chuan engemaw thleng tura hriat ruk na anei tlat thung chuti lai chuan tlai ni tlak don suara chuan si pui ram chunga thing semual chu thleng to in chol an hon rota ma se ro thang puya chuan chol muan chu adu tatlat lo mai chuti lai tak chuan thanhlira pa mitir te chuan thanhlira te din khom na lai chu an thleng ta a an phok tlang hle maya chung mi te chuan kholaman chanchin te an han soi chuan thanhlira re ro thang puya chu an thunok maya valupa thangzi ka chuan muang lava kholam pan vat tur chuan thanhlira te pathum chu a han hril vata sangkhu ma chuan thanhlira chu kai thawin man mo tak chuan kholam pan chuan tlanti tu chuan an pot ta dor maya se chhun lam kal te po chu chol muang lo chuan an kal par zela zan thim te chu paltlang zelin chhun le zan thlir sang lavin an ban tlang top mai ni se chhun an thlen chuan kola eng don tana sel kunga chung te chu kai tho masa in sangkhu ma te in lam chu an pan thlale ta a sangkhu man hena chuan si pui lama parte chanchin a han soi chuan pitang pui lau thong lutuk chuan khum ai ban chu a han vuan sai ngar maya sai la chu chuti bok pithang pui chu inti pachangin puan le konglakan ma mo tur nia hriat te chu khungkhom zungin si pui lam chu an pan ta thanhlira ten khuwa an lu chuan an kota chuan mi an lo tam hle maya mi reng chu an ngoi thuap maya an hmela chuan an hlau thong hle ani ti a hriat theya par thei din mun chu a thalo hle ani ti hai rual ani lo thanhlira chu kong an lo kian sapa in chung an han lu chuan par thei mudang bai mai le he duk chur an mu chuan par thei chuan rei adei don lo ti chu hai rual ani lo an pathum chuan par thei chu an thlir thapa thanhlira bianga chuan mittui aluang thlang ngai maya sangkhu ma po abang bik lo ro thang puya ero chu inti pau khau lui shamin au naw te chu an kut ve a chelin leika puilam apan pui ta zoka thanhlira chu leika pui ban vuanin beidon mel tak chuan an pia tlang ngodur khup mai chu a han thlir wanga apa thiante a hliam en koldam saktu te chu aril ru in a hrarenga a han mai mi chinga min pui sham te ukhai kamang ang hle ani engtin nge kanu pui tel lo hian ka hlim thei to anga
hring nun hi ka hma chhawm ta kang ati vong a zawi mua nga thovin partei mutna lam chu a pan le chat a partei minung hmel pawh pu tawh lo meng diar le khap ai lote a thove trok chauh to ani ti hriat tak chu a han thlir vonga a hmui mawi tak thin te chu a hilbel to a amit meng mawi tak thin te chu a khuar kak mai boka leinat ti hriat tak hian anupui biang chu a han chul ruaya a kut vot thler chu a han hum sak le a amar chu a han deka zoite te chuan a lo phu ve det zela naute la chu rual chingi chuan chang chotin an sepui hnute chuan a lo chawm ve ngar boka a hmela chu a tha in a samkir chiat mai chu a in hme hle a a pian a hram baka a pa fu ke chunin a hrol hrai mai ani chumi zan khua chuan hmasawn na om chuang lo chuan an tlai vara a zan hmasalaman lo mut to lo awang chuan an chaw tlang to hle a tu ma chuan kalsan lovin an thut chil ran veka tuk thuan te in ei chokin partei tho chu a zoi sawt hle a bol pu chuan zeina hnu hma te chu silfaiin damdawi a han hnawih le a beisei nei to lem lo ma se a damdawi hnawih chu a thul duh chuang reng lo ani tlai lam zanria chhun hun awm vela chuan sai te nu fa pawh thleng ve to in sai chuan a u nau nu mubam mai chu a han kau sep a parte kan lo thleng to asin min lo chhawn le ta che nang ber hetiai om te chuan kan khua har lutuk dawn asin hei kanu pawh local hi ingai em kha kanu pawh in a ngai lutuk che sin parte har ve to em lamole kanu le pa pawh ti hril hai lutuk alawm a han ti sapa pithang pui chuan partei samte chu chul sakin ka fanu duat lo harte inu hi beidongin min siam lo hra mang che o a han ti chuan ro thang pui a meu poin amit tui chu a khap per sak maya partei chuan a chung te chu lo ngak khom nge ni zanria ei kham lenglen ar khuan hun vel lai chuan amar chu buai tanin ama pawh chu voihnih a han tal bata amen ngaia meng reng chung le khap hauh lo hian a han phun sepa amar chu amu mal lo hle to a chuti lai chuan rual chingi naute pom lai chu a tap chuak ta lung che em hian ai nit hlepa rual chingi chuan thanhlir ate in lam chu panpui vatin in chunga han lu chuan partei chu an lo kil thap maya akuta chelin an lo ko mol boka thanhlira chuan partei kut chu a chel tlata chuti lai chuan voihnih a leng le batin a tho chu a zoi tiala partei chuan a tlin tanga lo a fapa le a hmangai em englai ma a thla thlam lova duat taka en kol tu a pasal le a chung te chu a liam santa von mai le thanhlira chuan partei ruang chu bo in a in su hlopa ro thang pui le sang khuma po an bang bik lo chu in chung hlimna run an ti thin fo chu tuna zet zong tra na runa chang zota naute la chuan hreom ve tak chuan anu chu sun ve ang mai chuan a trap ve hlar reng maya thenom khoveng te chuan in noi chokin ti tlei tumin anin pom chok lai renga areya zong abang ve tange a chutia si pui khoin chiat an to zon ta ka chuan an lalpa chonglura chu a thin rim zual hle a an miman dar zo kholalpa chu ti hlum vata du to ni an chung kwa chiatna a thleng zo ve hlim hlol ania a pasal tha te chung ko chunga van duaina a han thleng ve le zel chu poi ati tak zetani thanhlira chuan a ma hun chu thim zo vek hian a hreto a anupui a hmangai le a thlak lel em chuan a liam san ta si a sai chuan thanhlira hmel ngui riai mai chu a han en thina engtin tak chuan a ma hun chu ma chonang mo ti in a ngai tu ve rau renga thanhlira fapala chu anu thi hlima a ta ba kha boipui ngai khopin a tap to lo rengani
partei thi atang chuan thla alo veile tareng mai tuna chuan bu seng hun an hnai don to a si pui kholaman cham rei dewa wang khan lo lampo an ngei sakman meu lo kha ni a ma se khuanuin za ngai niange an bula chu a tha em maya aro thang pui a chuan nu pui nei ve to mai se an han ti dewa ala zoom chia lo wang chuan an nor lui du talem lo ani bu seng zo lama chuan sai te kholui lampang po an tlo ve man to in anin ngaya tin an khod din mun azirin ro thang pui a chuan lalni na po avon ngei angai to don ani vathli thlai phot chuan tuma bu chu sang khu mate ho chu in lom khomin kudrual na fam chuan an hne so hle a kar ni na top lama chuan bu seng zo ve to in lo lam na chu an zo thokhat viau to a tun trum an bu chu a fai tha em maya tin thlai po an nga ber trum ani hial ome than hlira chuan anu le pa du sakna zuin se chun khuwa chuan zin atum tange nge a thian thaber berte khuwa han thlen chu a phur ang reng hle a fa pa po adu omin asamla chu akir chiat maya achal ar phak le amit meng fia kak mai chuan apa mit meng ang hle a nar ngul le a mui bor chuan anu a chhun hle thung ina om man meu lo apula chuan aduatin annu pa po anin khak pha fo hialani than hlira point man mo lo takin se chhin khuwa chu apan ve naka heti lai hian sang khu mate chung kwa chuan an ton ngai lo mual phona si pui lalfanu amangai le athi na wanga aturna chuan mi soisep a hloin se chun lalfanu sang tei phat san tu ang hiala soi ania thil zong soi chuak ve don se sang tei mual phona ani viau miaw wang chuan ngoi an han chu dewa chu tak mai chu thudik ani zia tilang tua an ngai le loisi afanu phat san ni oma mi soi chuan lalpo atithin ur hlea sang khu mate thian ho chu ko vekin lalina zo na chu in ang vekin chang ma se alungala oi theire chuang lawa ama sang khu ma ka nge atanga hriat chu tha hria in sang khu ma chu akau tange nge a sang khu man lalina thlen chuan lalpa chuan zo na ngai bok chu zot le in si puilal fanu kha I mangai hle ni in an soya athi po khan ituar hle ni in an soi boka chung chu adikem a han ti khau khawa sang khu ma chuan odike kapu alo ti thuaya lalpa chuan ani si puyai kalma khan sang te nen zolbuk pia khan inom dun an musi cheu a inin ngai zong angin an soi tho boxi a engti ziange ka fanu hi phat san ti na emni a han ti le a sang khu ma chu a han nui saka kapu sang te nen chuan min lo mudun po ani mai thaye ma se sang te hi ka thiana lom ka ngai zong ni lovin a han ti chuan lalpa chuan mi in an soi dan chi hi riem a han ti le a sang khu ma chuan hrete re mai kapu ke mi zot lo hian I fanu hi zot mai la chu amual pho thlak lo zok tur a han ti le ta ka chuan thuron ka pe min tiami tuna hian nanga thuron hi ka mamo hleinem ati muka sang te chuan sang khu man alo ngai zong ngai mi alo ani ti a han hriat chuan aril ru chu ana in azak ru ngoi maya akhum lam panatum lai chuan apa chuan sangi sang khu ma thu soi chu dikem a han ti le huta sang te chuan le lam a hoi tlat thunga apa mel chu en ngam hlol lawani apa vin na po chu ngai poi mo lovin khum lama chuan alon zui ta deya sang khu ma chuan I fanu chung changa chuan telve na ka nei love lalpa ka ho tonge ti tamak maya sang te hian min lo mangai ni chuan dan theina ka nei hau lova ma se ka mangai chu si puilal fanu ching pui kha ni a han ti le ngata a chuak zui ta vuta chutia a chuak ta chu selku nga chuan lo awin thilom dan te chu lo zot thuain sang khu matein lam chu an pan zui ta a
in an thlen chuan lian chhunga te thian dun le pasal tha than khuma te chu an lo thu thap maya sang khuma mela thin rimna an hmu chuan thilom zia chu soi chuak kher lo ma se an ngei ruat thiam vek maya anu chuan taya engthil nge ni a imel chu vahlim te zan lo vele alo ti thuaya aro thangpuya chuan nawa kanu zona chu ka zona ni ve ngal ro se ichunga engthil nge thlenga a han ti zon zata thilom zia dik taka ka soi chung po in a oi thei chuang lo sang tei tompuya min nga ya khami zan po khan sai kha ron cha ngor ema kakal animaya ka ngai zon wanga kal po ka ni lo ka mangai lo thu ka hril nge nge kha ni a an poi ka soi ka hrelo reng sang tei la in eng ma a soi du si lo khimi de khosak dan ki ka hotlat ngur than sang i reng po thudik soi ve om tak angoi ringota ka mut pei to lo a han ti deuh maka anu chuan taya ano panthak e mai i mangai lo thu apa hne nai soi khan aril runat dan tur i ngei tu tel lo ani kha alo ti thuaya a hriat sa vek thawalom kanu nat thar le vel kha ka oi lo nat po ana tak lo topang atitlat maya aro thangpuya chuan eng po ni se nawa darlunga kan lu angai to ni hi khoven him angai to reng maya kakianga za om takain om a hun ve to ni a han ti chuan lo om ve an thian te chuan ke ni po kan bang bik lawang an lo ti ve thuaya pasal tha than khuma chuan in thu le hlawang ni lovin ke po katel ve ange a lo ti thuaya ti chuan chumi zana tang chuan anin siam ruta sawa zingwar tiana chuan pithang puite nu fa chuan bu an deng thum dapa hemi tu khi chuan tuk dang anglo takin an deng hnem dewa anin puwa cha ni turte ni boka man mo lem lo tak chuan an deng zo ve tamaya sain an bu den sa a thap fai lai chuan lalro thanga anin lampana local a hmu chuan anu chu a hril thuaya pithang pui po chuan leika chuan lalro thanga tok zong chuan alo ding ve thuaya lalin anin a ron thlen chuan pithang pui chuan engchung changa nge zingkar karai kanin iron chuan kai tak mai ni ti in alo zot thuaya lalro thanga chuan nimin sangkhu makha kawa tang khan sang tei chuan chaw ai mia lawa thopo tho chua lo thu in alo chang ve maya pithang pui chuan chuti ani chuan engthil nge ti turamin du ti in alo zot thuaya lalpa chuan sangkhu male sang tei hi in kop ngai lo tak ni se hetiang em hian sang tei hian sangkhu ma thu soya analawang ati bung deuh nguta pithang pui chuan kapu thilom zia chu hei hi ani i hresual chiawa ani e taya hian sang tei hi angai zong ngai lawa kan soi fo to kha ma se soi hre deuh kan nei chu sang tei hian khuma hi a ko fawa khuma hian a pe hel zela voi tam tak sai nge po aron cha to a ma se khuma hian a hmungai lo si puyan kaldona khan sang tei zokin aron cha le ta ka wangin khuma chuan aril rudik tak hril turin a hmuta a chuta po chuan ngei zong anga a en lo thu a hrilani kha kan chhungkua hian thuruk kan nei ngai lawa kan hriat puyania chu thilom dan ani he thila hian amo kan phurin ka hrelo tin nula le tlangwal in hmangai na konga hian in bel lui hi ka du hek lo tuna hian khuma hian sang tei hi kop nil se chu sang tei zo khi hriom ti tur zok ani tlatani chu wangin ke ni chhungkua chuan in hmel mu theilo na hmuna sang tein khuma a thei ngil ma zok thei nan darlung khuwa kan kai don ani a han ti ta ka chuan lalro thanga chu a zakru hle a nam chomwal satli in a fanu a hnar ti a hriat rual chuan in tham lo na angai lui ta tlat maya tho vutin a chuak zui tanal nala in a thlen chuan sang tei mutna bula chuan dingin ngur than sang sangkhu ma hi ingai zong ti hi adikem a han ti tong maya sang tei chuan a chang lo
amit tui chu a hrumol mola anu chuan sang teipa atok tavia we hetiang boruaka hian nu le pa kan loin rol ve hi thilmoi takpo ani lawania ingoi te ang ukhai aza thlak lutuk deve a alo ti thuaya chumi tuk po chuan sang tei chuan cho alabar pe ta chuang lova lal ro thanga po chu angoi zui ve ta a sangkhu mate zol buk riak an lo ho chuan pithang pui chuan lal ro thanga ne nan thu chu alo hril thuaya chumi ni po chuan nilengin anin siama plai thimhlim sangkhu maten chuan ei mol lai chuan than hlira aron lang lol maya chu vele anuk no deuh pithang pui mit tui chu adir ngal zung mai ro thang pui a chuan fasha in hun kan mangliam don emo kan ti lain nu tha le mangai nanga tak mai kan na ya a hrin lo te chunga heti tak maya aril ru aseng hi chu kanu ka chuang che in rut let thei che ka du ngot mai a han ti nem duaya sai chuan anu kwa chung chuan kanu aya nu hi ka nei lo hrim kanu hi chu adam reng don alo ti ve thuaya pithang pui po chuan in nung chang hian azir em bokani hi ka that wang chu ni la lave alo ti ve thuaya than hlira chuan in boruak selan min lo hril towa zanina chua tur mo a han ti chuan bungatin thilom dan chu an hril fai talenga zanlai ar khon thliai lai chuan sangkhu mate ho chu dar lung kholam pan chuan an thok chuak ta a tluang takakalin khohlalutuk ani lem lo boka khokara zankhat an riaka thimhlim bak chelen hun om vela chuan dar lung khodai chu an chuang chuak thei ta shama daya chuan in ngatin ro thang pui le sangkhu ma chuan lal chhun sanga chu an chin hril turin an kal ta thuaya lal le amol kil te chu an khual tha te muak tur chuan an kal ta a chumi zanri ei kham chuan mual kil upa te le pasal tha te sangkhu mate ho chu lalina chuan ro rel turin an thu khom taya puchun sanga chuan heile in mihriat angin te hi lalpa ngai tak kan ni lawa kan lal fapa thang bo hlana a ai o a lal anga lo thuri mai kania karo relna hian mindu khop lawang ti karinga chungzong zonga chuan in mingai damna kadila tin karkalta mai khan phul moi lal van noi lenan in baya min ron chau tlat maya achak lo zok chia khuani turin chawna aron thlena kan lal fapachin kan hriat lawa wangin o kan lapo du lawa naktip mai hi chuan an ron lang le to in karing hetia in lo thlen tak rupa chuan kan lal fapakuta omto sela a chan le dan tur po akuta omto sela a thamai ome a hanti chara ro thang puya chuan khai ka puchun in thlashung lu tukania nge fel lo na inei reng lave phul moi ho lo thlen le ma chulala ila thu anga ti in phul moi palai te an lo chan dar tur thleng chuan an soi hauta a ro thang puya vek chuan ole keini unaw fasha wak waya khosamai mai tur min tuam moya fa ang maya min mangaya za takamin siam tu kanu thangpui tanu fa hi kathisen zom anga min ngai sak tur le zankhat mit chin katok pal ani po a ka ai o a thu tur ka unaw pa sangkhu ma hi lo mel hriat bok ulaka du ani anni hi katan an hlu ema hei hi kamak pa tlemo pa deuh chuan in hrenge yang kanaw partei sai phir pui bauta kha si pui khuwa mu chua ania ti chuan hei than hnira ka thian pa nen hian in nein fa pakhat an nei ve a an follow piang chu partei chuan a peilo santa ni a hanti chuan an ngoi thap maya puchun sang anu pui pizaka pi chu alowin sut faya than hlira point khongai a hlo hle ani phul moi lal van noi le na chuan palai te chu kaule in thu chiang zok hriat ngei tum chuan darlung lam pan le tur chuan atir tange nge a arin dan chuan darlung chuan khual kai khop pasal tha an nei lo baka
ani ang lalro puile khual kai khopa pasal tha nga chu an lo hlo viawa in bai kher po ngai lawa an lo in pek mai an ringani darlung chun thia khuwa an ni chuan aro puina chu zual sot tura anga yani lalfanu lian khu mi chuan apa thil tum a hriat chuan poi ati in za thlak ati hle a ro puina hi ro suma ani lawa fin na le do theina indu sakton na ani kapa he thilai hi chuan I thutluk na hi ka trom pui ve theilo chen ro se atiril ruvong vonga darlung thu chuak van hnoi lenan a hrazat chu athin rim hle a kholian lem lo takina a chawna alo pom tamai chu anuya za jok hle a ti chuan tlangwal te chu khomin ral rel an tanta ani darlung lal masa ro thang puya pa daru makhan khothar asa don khan khomun remle tui du to katlan thei tur lam chau kha angai tu na lu tu ani awangin khomi te himna tur lam reng ngai tu thleng phak hek lo le a khuwa chuan run an tok ta fo maya chuti chungpo chuan khuwa chu son phal lavin run atot nun ber tum khan athi pha ta ani kha chuti angani awang chuan pasal tha te chuan khodai chu rin om theyang ber tura hung chuak vekin thinglian pui te chu dai hung nan an manga chimle mar dai kong khar po ton tlang mai theilo turin rin om takin an siama sangkhu mate thian ho remruat na angin ral veng chu chun le zan chaw lovin mun hlatak thlenga ral local an mu thei na tur mun thlangin chuta chuan ral veng chu an da ta ani fere san borvela chuan than hlira te thian ho po silai zen dengin laltuala chuan an thu khom taya pasal thadang po in an fin ve boka chutia silai zen boipuya an rik lai chuan ral veng pakhat chu an lampanin aron tlan dora tholhop chung chuan laltual chu aron thlenga ralan hnai sakhibo mual an lo thleng der to mai a han ti chuan pasal tha reng ku nga chuan an hnai to hle mai nu naw ti phok lek lo thei ang berin kan tlangwal te khom ro ule a han ti ngal zunga in tina tlan lutin mi pau ma piang chu an tlan chuak dora zolbu ka chuan lut khom zelin ro rel chu an tranta chun lama chuan an mel ma te chuan an en thlangei don ani ti an hriat awang chuan pangai taka omin zan lama an na tur sherengin an ral thum te chu an en fel zunga zanri ai kham chuan zolbu ka in mukhom le in ro rel an tran le ta a an tom na mun tu theu anin hril hnu chuan sangkhu male pasal tha chongkungan tlangwal somthum vel hruain chimlam dai kongkhar veng turin an chuak zui ta a than hlira le pasal tha ren kungan sang tlangwal somthum vel hruain marlam an panta a chaklam khan veng turin selkung le wal upa thang chuai lawale tlangwal somthum rual an kalboka sang lian le lian chungan tlangwal dangte hovin khochung le thlanglam khan pakhat an veng thung don ani khochung lam veng tu te chuan lungkham nei mel lo zat thian nulai na chuan an nui tlora tlangwal le na tur shave lo ni om tak te chu le kapuya chuan an zai hlara in tina chuan mei chem engin mel malam rin hlel theilo tur ang ber chuan in tin mai chu an om vekani zanlai ar a khuang ta thliaya mun tina chuan thu thapin anin ring thap to a chimlam daya le marlam daya chuan thom alo om tranta ngoi thapin dai kongkhar chu matong te chuan an lut tranta in ring lo le in pu chana nei lo ang maya sangkhu mate ho chet tho na chuan kongro asukher mai anu nung lamin dai kongkhar an pel fel ti a chuan dai kongkhar chu an khar khum ta maya chuta chimbuk aron sham ta lo mai le dai kongkhar lama tang chuan adang aron sham le chia than hlira silai chu apuak ta amatong pakhat chu virngal nokin silai dang ron puak le chuan
adot ami chu thal le ngal topin chuta zet zong mel malam chu an phili buai ta nuai mai le chutia an phili buai chung chuan silai ka bruak to ten an silai mu chu an thun le ngal maka an how tu ni om tak chuan nung tol tura a au that lai chuan nung lama thung chuan silai chu to lovin milulak chemin an lo sat chor to a nung tol tura an how tu pa a au le chia tia chuan ama taka chuan mi pakhat aron ding tawang mai le an chempui chu in khak ri bolin anin ve zui ngal theu mai le than hira chet phung zei thlar mai le cherang zet mai chu pasal tha kum chiar liam hnem ve to tan chuan bei mi le ne mi ani tlat lo than hira han vai zok le chem hriam tak a han vai vir zok chuan chu pasal tha pau khau zet mai nak nem ko huaw khopa a han vai ta ka chuan op ngal ropin leichara chuan atlu sop ta nuai maya than hlira milung leng dam thlak lel na nei lo hu hang chu na takani a chempui chu a vai de zok renga darlung pasal tha reng ku nga meu po in chu pasal tha cherang lutuk chu makhi ati em to a an ma an su kau zo to boka hliam te in seng hoin an thian te puitur chuan kho chung lam chu an pan le ta a kho chung an volu chuan an lo in beina sa hle a sangkhu mate ho chu alaya lo tangin thisen chuan alo bual na sa hle lom maya than hlira chu doklut ngal zokin a chempui chu ding le vaya vai ton zak chung chuan mel malam chu anor na sa hle a mel malam chu hek viau ma se an pasal thate an ladam deuh vekti hriat tak chuan an la tang thei hle maya anol pui chu an thian fai zo ti to a mel malam te chu in tel khomin an naute ladam om chun te chu an veng zui ngal zat maya sangkhu mate po chuan an mel ma te thil tum chu hrengal thuain ram hnoyan lo zir hrep to chu bo zuin anin tel khom ve ngal zata chuta le voi le khata dar le hukin an mel ma ten nunglam an hoi meu chuan an thian pathum te chu an lo thal reng to a chuti rual chuan sang lian amal pui ding lampo a thler ve duai tho mai mel malam tlangwal pathum te chu midang te chuan an lo nung khir mola pasal tha ladam panga te le sangkhu mal te chu anin vele tanta dar deuh taka an ding chu ding khom le thutin an malam chu an bo pheile ta sangkhu male lian chunga chu leishula tlenglut shokin an chempui chu mel ma te dul zona chuan an han vai ngal pop maya an thian te ro thang puya sel ku ngale than lira ero chuan ding chungin an mel ma te ngong zona chuan an milulak chem chu an vai ve fur thunga an han din chu ale meu chuan lian chunga om veilam nu te sir chu akak ve duai tho mai than lira po a him seng bik lo liam tuar vek an ni to awang chuan in chok tur chuang anom to lo aladam om chun mi pani te chu in siam rem le thuain than lira ding zetal le sangkhu ma ding chuak po in mel zau pa a an buk ngat nu chuan chung mi pani te in kara chuan than lira chu zuang kang zokin sangkhu ma zona ding chu luphel phok khop chuan a han sat tamaya than lira zuan rual chia khan sangkhu ma po pheizong atleng ngal zokin than lira veilami zok dulnem la ya tak chuan a chempui chu a han vai pop maya an han din chu ale meu chuan mel malam ho chu ding chuak thei reng anom to lo sangkhu mate ho ha lutuk le liam na sa boxi chu an thal phung mai boka tlangwal ho chu an kai thavin bolpu in lam chu an pan pui ta hloma darlung khuwa chuan hne na changma se thile hliam anom ve nual thawa wang chuan an lom akim lo hle a an khochan nana nun chan ta te vuina hun an man zo chuan hliam te chu bolpu chuan a han en kol le te a ana zual pui sel ku ngale tlangwal te ero chu
จุติไม่ดำจีอันนี้ละวางจวนอันเนนะจันลมนาโปอันเตลเวเทตะละวะพูลมอยลำอันถาบางเตจวนมันโมตะกะอันโคลำจุปันินอัดลมจอกอันนี้ตะไม่จูจะทลากอันตีอินอันลัลเราเรลดานจูทิลจินตำทลากเหล่าเละทิลทะเลตะกันนิติจูอันสวยนาวะพูลมอยลลป้าวันหน่วยเลียนละจวนอโควาลรัวเตเลปัสสัลชาเตจวนเนนะอันจันเหล่าเรงอริงเหล่าดาร์ลุงขวดจูอัดเสียขวานี่อินลัลเราปุยตักอันนี้ตัวอ่ะลุเซยโคลลดังเตปอินอันจะอินอันเหล่าเล่โตตัวระอังไงเมียโตมายะอมัวกิลเตเนนจวนอัดละทุมจูงัดไม่กิลเฮาปะอันเราปุยนัตูรอันเซปโรตุยเลไลจวนอันขดหลังวาลรัมมัวกัลเตจิงาปทุมจูลลินลำปันจวนอันกัลทรามะจุติยาลิมตะกะดุทูอันเหล่าสามลายจวนลลินดุลุดีลทอมจวนที่หาร์จกินลางเอาปาจวนกงขาร์จูหงินเลตัวลัดหลังวาลดิงเตะหมู่จวนอเมงโกกะอัดลุมลูดเละจุกะเรยเหล่าเตะจวนอรุณดักชวกเละลูดตูรจวนอาหันหุยเจ้าวะจุงหลังวาลปฐุมเต็นลลินอันลูจวนลลปาจวนทุตูรจวนอโลติทัวยะเอ็งวางอันนี้ปฐุมเจ้าจวนขัวจุรนลูดเงอันนี้ตีอินอาหันโจตะจุงหลังวาลเตจวนทิลอมเซียอันหันโซยะพูลมอยลลปาวันหน่วยเลนทินริมลุตุกจวนปัสสัลทราเลหลังวาลหวยเซนตักกันในตีอินขลมวนปุยเอ็มเจ้าวะขมวนปุยตลากเหล่าขบินอินเหล่าโดยเซปนิโมอติตาตุนมายะจุงหลังวาลปฐุมเตจวนสวยตูเรงอันใช้โตเหล่าอันงอยดักมายะอันริลรูเอโรจูอันนารุเลอะที่หัวมินอันนัลปาเราปุยนาดูอวางินอันใบยะนุนนัจานตาเตทาราวโปจะเฮาลาวะอันนัลปาอาหันจงตาไม่จูทินริมเลมาเซเอ็งมาสวยอันตุมเหล่าวันหน่วยเลยเลียนจวนปัสสัลทราข้าเจ้าใจเละหลังวาลจารัวลินข้างอุยหุมโปจัดเหล่าข้าอินเนลวะโมอินวันเอปเอ็มเวตีอินอลาวอันคุมเชปมายะมัวกิลเฮาเตลาจูอันเมงนุพูดไม่เละงาละหลังวาลประคัดจวนอันนี้ลลปากันชวกพดมายังเงอาหันติจวนชวกหมดเตอุลากเหล่าลมลุตุกตีอินอลาววินคูรมายะจูงหลังวาลปฐุมลุงอ้อยเหล่าเละทินริมนะจวนอันมัวกิลเฮากปะถ้าเวกไม่จูอันดูตัวอินอันเทนจวนอันชุงเตเชวเนนาจวนขัวเฉชัวสันตูรินอันติตามีมายะจันละมาจวนชัตกินจอลบุกจูอันลอยเวมายะมาเซอันเมเลโรอันเอลอมชันเหล่าเลยนี่ควรมาซาอควงจันตีอาจวนทอมในเฮาเหล่าจวนจอลบุกจูอันชัวสันตาพูลมอยจูดำชูงตานอันชัวสันตาวังมายะนี่ชุนจอมเลเซลตูร์